Hello, in rawn dam tha maw? Kei hi Doctor Pari ka nia. Vawiina ka rawn sawi duh chu sex hi nau pai laiin tih thei a ni em tih chungchang a ni ang. Mipa ho kha in lawm viau ka ring a, sex hi nau pai chhung zawng zawng hian a tih thei a ni. In lawm maw? Ni e, sex hi tih thei a ni a, amaherawh chu in hriat ngei ngei tur leh mipa ho in intih in duh tlat nih chuan in in thiam em em leh in fimkhur em em ngai thil pali ka rawn sawi ang. Pakhatnaah chuanin nu berin sex a peih tlat lo nih chuan in ti lo mai tur a ni. A chhan chu nu ber a ni a, nau paitu a ni a. Nu in hmeichhia in a pum chhunga nau a pai a nih chuanin a hmasa berah chuan naute chu a ngaihtuah em em a, a rilru zawng zawng a luah khat a, a ei in a ei leh inah ni se, a inthuamna chungchangah ni se, a hnathawhna chungchangah ni se engkim kha naute kha a ngaihtuah phawt hnuah khang ho kha a ti ta a ni. Chuanin sex tih hi emotional, physical chiah chiah a ni lova, emotional pawh a tel tlat a, nu berin a peih loh chuan tih loh mai tha. Nau thlano kan hriat tir, kan han pai tan tir chu kan luak a chhuak a, kan ei duh em em thin kha ei chakna kan nei lo. Thil rimchhia te, rimchhia kan tih te hi a tam em em a, chubakah enge kan hormonal te a inthlak danglam a, chuvang chuanin sex inthlak chakna reng reng kha kan nei lo thei tlat a ni. A tawp lamah phei chuan thla a rawn tawp a, thla kuana vel kan han nih phei chuan kan hnu kan pum kha lian tawh em em a, kan rit kan hah chungah chuan sex kha kan ngaihtuah thei thin tawh lo. Chungah chuan pa ber te khanin hriatthiamna leh hmangaihna thuk tak nei a, in nupui te min hriatthiamna kan mamawh a ni. Chuvang chuan pakhatnaah chuan nu berin a peih loh chuan in ti lo mai ang. Pahnihnaah chuanin position hi ni, safe position, position eng nge kha Tehkhinna mipa ho ina a in rihna zawng zawnga naute nu pum chunga in del a nih khanin naute kha a va del ve thei a, thisen kal vel kha a tibuai thei tlat a ni. Chuvang chuanin position dang kha in zawn mek ngai a ni. Mipa in zei viau ngai tihna a nih chu position hrang hrang puma del lo chi kha Discovery in tih ngai tihna a ni chu maw? Pathumnaah chuanin sex in tihah khanin a thianghlim tawk em tih kha in ngaihtuah ngai a ni. Kut te fai deuhin in sil anga, in mutna te pawh ni se, in serhna te pawh ni se, thianghlim taka in tih a ngai a, naute a infection a luh loh nan, nuah infection a luh loh nan khan tih thianghlim tawk kha a ngai a ni. Sex nghawrna lutuk nei ang chi kha a thei dawn miah lo, tang rawh tang rawh tia nghawrna lutuk ang chi kha naute tan a him thei lo tlat a ni. Khang kha thil pali kha in hriat ngei ngei ngai nih chu maw? A nih leh sex kan tih hi tih theih lohna te hi awm em? Chung chu point sawm ka rawn sawi ang sex tih theih loh hun kha maw? Medical condition kan nei thei. Chungte chu pakhatna ah chuanin nau lo chhiat tawh in ni maw, nau lo ti tla tawh in ni nih chuanin sex tih kha a him lo thei. Pahnihna ah chuanin i ser tanga thi rawn chhuah nih chuanin sex tih kha a him lo thei. Engvang nge tih kha in doctor hnenah khan in va tlan phawt ang. Pathumna ah chuanin infection in nei thei. In ser tanga hang chhuak emaw, bawlhhlawh chhuak emaw, rim chhiang chi reng reng a chhuah khanin urinary tract infection zun kawnga hnai awm kan tih ang chi kha a ni thei a. Chuvang chuan doctor hnenah khanin in va kal phawt ang sex tih kha khangah khan a him lo a ni. Palina ah chuanin nau thla kim lo apiang lo hring tawh i nih chuanin sex tih kha a him lo thei a ni. Pangana ah chuan fa phir i lo pai a ni maw, lo pai tawh sai nih chuan sex tih kha a him lo thei. Parukna ah chuan hlam, hlam hi normal ah chuanin a chung lama awm tur a ni. Mahse hlam kha a hnuai lama awm a nih chuanin placenta previa kan tih a, kha kha thi kha a rawn bawk thei a ni. Khangah khan sex tih kha a him tlat lo a ni. Pasarihna ah chuanin ah chhul a hmawr a kha incompetence kan tia cervical incompetence kha kha chhul hmawr a kha Enge a loose emaw, a chak lo emaw, a inhawng emaw ang chi awm khanin sex tih kha him lo thin a ni. A chang chuanin operation tih hial te a ngai thin a, cervical and cerclage tih te a ngai thin a ni. Pariatna ah chuan khang chhul hmawr kan tih ah khanin bawk awm thei chu chu polyp kan tia. Khan tiang bawk reng reng awm chuan thi awm thei a, khangah khan sex tih him thei lo ni. Pakuana ah chuanin PROM kan tia pre-rupture of membrane nau ina tui awm kha a rawn baw hawk thei a rawn chhuah hawk a nih chuan kha ang chi ah khanin sex tih kha him lo a ni. Sawmna ah chuanin STD kan tia sex avanga natna inkai theng te sexually transmitted disease kan tih ang reng reng chi te syphilis, gonorrhea, HIV, hepatitis B te, warts te, HPV kan tih ang chi te kha in kawppuiin se a nei a ni maw nangmahni in nei a ni maw khan khang reng rengah khanin sex tih kha a him lo a ni. A nih leh heng point sawm zawng zawng ka rawn sawi te hi medical condition hi nei reng chung si a sex chu in la tih in la duh tal a nih chuan engtin nge kan tih ang le maw tih in la duh tal a in la tih tal a nih chuan eng thil nge thleng thei tih kha ka rawn sawi ang. Pakhatnaah chuanin nau inchhiat thei tlat a ni. Nau inchhiat thei a, nau in nu in hah em em a, thla thum emaw thla li emaw a han pai a, luak chhuak cher khawp a, ei chakna nei lo chhungkaw intibuai in hau khawp a, mood tha lo awm chunga khan tiang a tuarna thla li chhunga tuarna zawng zawng kha nau han chhiat tak mai kha a pawi em em a ni. Nau a chhiat thei tlat maw? Pahnihnaah chuanin. Thi rawn chhuak thei a ni. A ser chang khan thi kha a rawn bawhawk thei a, rawn a rawn chhuak eng nge tawp thei lovin a awm thei ni kha ah khan naute chiah ni lovin a nu tan pawh nunna hial a hlo thei thi chhuak hnem lutuk ang ah khan maw placenta previa ka rawn sawi tawh rupture ang ah khan a hlawm em em a ni. Chuvang chuanin eh khang kha ih sex kha tih mai mai chi loh. Pathumna ah chuanin eh. Naute thla kim lo apiang kha a awm thei tlat a ni. Naute thla kim lo apiang hi a pawi thui thei em em a chang chuanin a chhan chu thla kim lo apiang chuanin a chuap kha a mature lo a nih tur ang a ni zo lo. Pahnihnaah chuanin ahh. Naute kha a rihna kha hniam thei a ni. A kg hniam a nih chuan eng nge rawn thleng thei tih chuan natna a chak tawk lo, natna do tur immunity kha a strong tawk lo, a chak tawk lo kan ti ang. Natna kai te kha awlsam em em a ni. PICU, Intensive Care Unit, ICU ah hial in admit te ngai rei deuh in in admit thei a ni. Chu bakah chuan thin lian te nei thei a, phototherapy te tih ngai anga, bypap, cpap ah te dah a ngai anga, oxygen rei tak dah a ngai thei a ni. Leh chu bakah thluak lamah pawn eng nge complications oxygen va thleng pha thei pha lo khanin kaih te pawh awm thei a ni. Le sex ka rawn sawi a kha sex kha rai laiin a tih thei em tih kha a ni a, a tih thei e mahse fimkhur ngai te tih theih loh hun te in tih chuan eng nge thleng tih te ka rawn sawi ta a ni. Chuan chu bakah heng ka rawn sawi te hi next ah hianin pregnancy rai chungchanga eng nge inkungkaih thil tam tak ka rawn sawi dawn a he ka rawn sawi min hlut sak a he ka youtube channel hi min like sak emaw min subscribe sak emaw min share sak turin ka ngen chu ni ka lawm e bye bye.